Ole, simple English zirna ka lo lom le effect chewa. He video chuan ni ti na kan man tang khai thei turang chi. Simple English le tunlai a trong mang trong tua leng ang chi kan ron da tlang le do na nia. Simple English kan han ti hian basic ang chi skula te tiang ang te a in biak na kan man ang chi hi ani deuh tlang pui ani. Amaro chu tunlai trong kan tiang chi hi chu kholai tua len na te mo thian te ne na in biak na te entinan a grammatically lova kan man ang chi kha ani ti ria da thaw me ole video a sei lo nan kan tran nga lang entinan thil kan han ti do na le itran ang ule kan ti na hian engtin nge kan man thin kha hau itran tong ule ti na khan khata khan chuan apa ngai chuan let's start kan ti ta hau itran ang u ti na ani ta ni kha apa ngai kan soi du chuan let's start kan ti kha chu skula te le tiang ang thil ti ni khuwa te hian kan han manga thian te ne na in kom na te le thil han ti hawlai taka I thil tran na tur hun te kan han mang do na thil kan han ti don hin let's start han ti aya hian let's kick things off mo let's kick things off kha let's start ti aya khan an mang tlang pui thri na I du so ke mang do ni let's kick things off mo kha let's start ti aya mang thei ni chu ole atot le chuan thil ti enga modona te ithian te bula khan ka in pe to ka in pe ti na chuan engtin nge hi ti thin kha ol sam tak chuan I'm ready ti kha imang mai thrin ani I'm ready ti aya thian te ne na ol sam tak in biak na chang thian te in pe to em amo ka in pe ti I thil lu khan chuan I'm good to go mo I'm good to go ti khai mang thea chuan I'm all set ti khai mang thei bok ani chu I'm ready ti nen khain anga idu zok idu ho pathum ka ka in pe to ti na khan I mang thei ni I'm ready I'm good to go I'm all set khami kha idu ber khai mang thei ni pathum na chuan entinan thil enga mote in han ti do na mo ila in pe lo deuh chuan mo lo hak lok ro min lo hak lok ta che amo lo hak lok ro ti na hian atlang pui chuan ti ro wait a moment kan ti lo hak lok ro min lo hak lok te ti na ni wait a moment chu tiang che chuan hei po him mang thei ni hang on give me a second mo hang on give me a second ti kha wait a moment ti ai kha ni mang thei a khami pathum kha min lo hak lok ta che ti na khan I mang thei ani ti khan pathum kan sir zauta palina chuan thil mi in enga mon lo zot chia ti ro amo thil riat tur angan lo ngoi te kha ka hrelo ti na chuan I don't know kan ti me ka hrelo I don't know ti na kan ti hi kan man lar ber ani ti ro u chuan khami ai khan heng hi mang le keu the ni no idea dei ka ji hi no idea I don't know ti ai khan mi khan thil lo zot che I don't know ti no idea ti le beach me ti kha no idea ti nga I don't know no idea beach me ti kha I du zok ke mang thei ni ti khan pali kan ser zauta chuan thil engkim lo hre thiam lo ni chuan thil soi te po kha ti ro ol sam taka chan English a te po certain ai hre thiam em an han tia I hre thiam chuan in ka hre thiam I understand ka hre thiam I understood mo I understand ka hre thiam in han tia ti ro kha tiang I understand ti ai I man le thei chu I got it hey thilang ron soya I thian te mo tu dei thian te khan hre thiam em I understand ti kan I got it
I got it thì khai lâu mang kêu thầy chuan hay po hi mang thầy it makes sense mo it makes sense heng tây là đấy em mà tụn lại I understand thì it makes sense thì hôm gì này nhé cái thế thì em ấy thì nó khai này khang kha apan lệ thế này thì khai nín banga kan sir lệ ta nghe hành bel du te om em o entirnan thil ti enga mo ten han nei ta hey aharasa ngem mo aharasa love thil ti turin mi in handle tu te an han ti che thil enga mo ti tur kamo aharasa love it's not difficult ti hi aharasa lo ti na hen kan mang mai ni tiro chuan khaya khan it's not difficult ti ai khan hei te hi mang le thei ni hei headline ka ron chop chua it's no big deal ti kha it's not difficult ti ai hen ni mang le thei ni chuan pakhat le it's not rocket science ti hi idiom sani a ma po video hen ka ron for to ni khami kha it's not difficult a har salove ti na ni kha idu jok kha imang thei idu pathum kha le he video chon paru kanon chop chua kan ya kha idu du khai mang thei ni chuan video hi athui lu tu ka han soi treu hi all thina English si soi fia tur hen chon soi kual thui hi ngai ve em thina chu wang chuan in du ai thui a poina lut lo han kual rep hi all thina ma se he video chuan in ka thei to in ti khan ka ron da hetlai hen soi angin I lyrics te ka ron da si khapin he hin lo enanga chuan mi seu tong ama sabera ka ron da chuan English a sentence I man thei tur tlar thum ka ron da ama sabera hian in huang khanin a simple de ber I school ang tele tiang anga kan man ang chi anita a next pa ni ang chi te kha I atlang puya kholaya tele thian te ne na in biak na tunlai chang kang sok tin soi tai la kan soi sual om la fe tunlai a chang kang sok na an man tlang lo na ni a kha man hi lo tum phram don nia ole he video chon kan du to ka nga next video in hule theu kan tum don nia. Thanks for watching.